Voice of Silent movie in tran na chuan chang bok chu a partner tong theilo te in nen chuan an ni tin na artui zor turin an chak pang chuang kho pakhata an kala an namasa an zo nu chuan an na pani na thokle ngal turin in ro san to lampan chuan rang thei ang berin ang kal le ngal crime organization ta na thok ni in misual ho che na nu ma zong zong an thian fai thin an man ruate chu phor chuakin ruang chu then fai an tuma ma se an boss yong suk building chungalo omreng an mu chuan mak an ti hlea an na chu lo zo fel lawin an mi man chu alo la dam renga chumia wang chuan an na an zo fel ma lo chu pona an lo nga angai ta a te in chuan an ho tu pa ko chu khai that sak turin a lak sak dart langa in enreng pa chuan ko chut moi takhan hak vel chu achak ve hlea reilo te hnuwa te in chu yong suka kara alut maizil man to tak chula chuakin alai tarte chu ahman saka ma se changbok chuan boina ato ma in chuak ngal turin a ron ti cho chunan eizo hnu chuan yong suk po chuan ami man chu alo ching fel ve chi a an kalma chuan ruang thian fai tu te chu poisa ape changbok le te in chuan ruang chu hlomin an che an hnu ma chu an ti faya chumi zuwa tlanga an phum tamak mai ani changbok chuan te in chu tong trai thei ngi lo turin a hriat non tir le an hnuwa changbok chuan te in chu a phur ho a kong atanga hlawak lowa cheng ani awangin an in thleng thla lawin konga chuan a chhuk te in chuan artui then khachula in Peter kong sira thil zuar thin chu ape a athir sakor nu chhia chu la in anin lampan chuan a khal ngal atu ka misual pani jong han le yong muk te chuan mi poimo tak mai chu kidnapin an how tu pa yong suk chuan thil ti fai tu te chu boy pui turin thu ape ngala an pani chuan a thu pek angin thian fai turin ang kal ngal ma se an thil mu chuan a thong kher mai ruang then fai tur ni lawin mei chenau pang cho hi lek cho lo oma changbok chuan an bo chu a kol ngal an bo chuan an kalna hmun chu adik thu alo hril mei chenau pang chu kidnap ni in a chung ten poisa hmang an tlan chu ma lo chu changbok le te in te chuan an ompui angai tur thu a hril tel bok changbok chuan mi tam tak chen pui anai thu le en thlatu tam tak anei thu chu te in a hril chu wang chuan ni reilo te chung cho hi chu ompui ri turin a tia arua man chu te in chuan tha ati lo hle ma se du thlan tur dang anei lo ani aning khal chu a hnu chuan mei chenau pang chu a hlo thon lo nan changbok chuan apa thian te an ni thu le ni reilo te hnuwa an ron roi tur thu a hril te in a in peng an thlen hnu chuan cho hi chu a thir sakora chuan tirin anin lampan chuan a phur ngala ma se cho hi chu zuang thla in Peter chu tran pui turin angen Peter chuan hlo oma om ti chu hrethiam lawin a u nau pa thu chu oi turin a lo tia te in chuan a thir sakora hruai le le ngalin atlan chiat thei to lo nan a phor bet mak mai a chen na in an thlen chuan khuwa chu a thim to hlea cho hi chuan te in chu ama chena cheng lo ti chu a hrata nau mei che pakhat na in a hming chu mun ju ani te in chuan kong khar chu kal ngalin nau pang chu ei tur a pe a chumi hnuwa mun ju nen chuan an mu hil ngal chu ti lai chuan cho hi chu an ma ni hlat thai ang bera omatum atu ka te in chuan changbok ne na tangin message adong mai chenau pang chu kal khuma a hna aron kal tur chuan a hril te in chuan kong ka chu kal thei ani lo a chan chu anau chuan pona bathroom chu a hmana ngai wang ani chu wang chuan cho hi chu akal na hmuna hruai ta zoka voina ruang an then fai tur chu tu dang ne lowin yong suk alo ni reng mai an how tu te hriat lawa alo ei ruk thina wangin hrimna an pe hi alo ni a changbok chuan gang member dang ho chu mai chenau pang an kidnap awanga yong sukan poisa apek tur thu atiam chu pek sak mai turin angena ma se engma an hriat velo thu an lo hril in ru bauna chu yong sukan an how tu te hriat lawa athil ti ani wangani an pahnia ruang an then fai lai mek chuan cho hi chuan an che dan zong zong chu pona tangin alo en renga te in chuan rem changa mangin yong suka su chu alak sak dai mai ruang an phum lai chuan cho hi chuan alo pui ve bok reilo te hnuwa changbok le te in te chu jong han le yong buk te mutur chuan an kala an boss yong suk chu a thi tak si awangin mai chenau pang chu eng tin nge an ti tak ang ti chu an soi hawa an ngai dan sang sang te chu soin shal mai te chu an tum ato pa thuthluk na siamin a chung te chu biak po a an tlan chho na sum chu an ma nia in sem mai chu an tum ta ni jong han chuan nau pang thil an lei angai thu a soi cho hi chu
achung te lekha tur an zia tira ngai thu a soitel bok te in chu lei turin an tir ngal letter a zia tir zo hnu chuan yong buka hne na chuan a keng let le ngala chuti lai chuan naupang pahnih chu ina hnu che in an thil thar hmangte chuan an lo in fiam vela chaw hi chuan munju chu chuat ziak nok lo turin a hril te in chu ei tur tui tak nen aron leta chaw hi chuan munju chu omdan moi a zir tir lai chuan pona te in chuan coat suit alo su fai ve mek bok naupang pahnih chuan dawhkan chu siam tha in thawmhnaw te chu an thlep vela room chhung an ti fai zo hnu chuan chu ei turin te in ron let hun chu an ngak te in chu a thil hmuh chuan a thawng kher mai a u nau nu in thian thar a siam chu a lawm hle bok te in le munju an mu thil hnu chuan chaw hi chuan te in a kekawr ip te atang chuan phone chu lak chhuah atum ma se a lak chhuah hma chia chuan aron har hlol mai chuan lam siam ngalin a kai to chan chu bathroom a man du wang ani thu a soi atu ka chaw hi chuan te in chu a hna la zui zela a thei ang tok tok in a pui thisen luang te chu enga tan ma angai to lo ani munju chu in suk dan te zir tirin a sambal tak mai te chu a suk saka thumhno fai hak tir bok tlai khat chu changbok chu camera nen aron lang hlol mai chaw hi chuan camera man dan chu a zir tira a chung te thon tur mai chanau pangthla an lak zo hnu chuan lekha thon dang an ziak le ngala chumi zuwa changbok chuan jong han chu kol ngalin an che dan tur chu ruwa man turin a hril alan dan chuan changbok chu poisala tu tur ani a ma se apa chu arin zo lo thu a soi chu wangin a kalpa chuan naupang a sum dong thin te address chu a pe a changbok chuan poisa adon thu te in chu aron hril lo ani chuan mai che naupang chu a address pe ka chuan hruai turin a hril atu ka chuan changbok chu khopuya kalin mipa kep pol khumin bek aron da hun tur chu a ngaka chu pa chu a kalsan ve le chuan rang thei ang berin changbok chuan bek chu la ngalin chak thei ang berin a kal ve ngala ma se mi zong zong chuan an envek anga chuan ngain a hlau thong hle a thang ani chu ringin changbok chu tlan chiat atum na lama stepa chuan lumin alu chu a soa rang thei ang berin a tho le ngal lavak lawakal hnu chuan atlu le a thita der mai te in chuan changbok chu voi tam tak a kol ma se chana reng a dong lo to hi chu an ru bonia a thom ngai chu pe in a chhuah pui ngala munju chu na satakin a trap a chan chu a u nau nu thar chu an lak bo phal lo wang ani cho hi chu i kiwa bula hruai ta naupang hmanga sum dong thin ni in naupang tam tak zor tu chu alo kol nual to ani cho hi chu jung hana soi idea upata wangin 5% an pek claim tur thu chu a hril te in chuan cho hi chu thei tui lo zet mai an in lui tir lai chuan a kal san dei mai cho hi chu alung ngai mel hle a chan chu apanaron hruai don lo ti a hriat wang chuan ani te in chu an in a thlen hnu chuan aruma ko chuat lo in khai thatlap a hmu chuan mak ati hle a khai thatu chu tu dang ne lovin cho hi ani ti a hrengal a chunga thil ti awang chuan a in thiam thei thlot lawa chu wang chuan rang thei ang perin a thir sakora chuang ngalin EQ ven chu a ngal a chunga chuan naupang tam tak an oma te in chuan ven chu phak thei hramin tukver atang chuan lu atum EQ nen chuan a in swal boy ngala atopa te in chuan EQ chu hne thei hramin ven atang chuan anam thla naupang ho chu atlan chiat pui ngal a thir sakor la turin a let le a punna tak an thlen hnu chuan te in chuan ven chu dor ma ati dingin cho hi chu po chua tum ma se alo tran ve tlat awangin harsa ati hle a an ho konga cho hi chu na satakin a luaka in an thlen hnu chuan rang thei ang berin te in chuan damdoi a zong ngal ma se damdoi engma alo omlo awang chuan leiturin a chuak le ngala pongkhar chu akal thei ngil tatlat mai cho hi chuan tlan chua tum ma se munju chuan kalsan lo turin a lo ngena ati boinan cho hi chuan imbiruk siak puya som te in ron let nu chuan athim to hle a cho hi chu alo om to lo hun tam khoral lovin zong turin a chuak le ngal chuti lai chuan cho hi chu kong pui lama tlanin putar thir sakor khal lai chu kauding in puina adil ma se putar chuan maksak deuh hian alo bia akuta kai vele chuan cho hi chu hlau thongin atlan chengal cho vele putar chuan police a call ngala reilo te hnuwa te in chuan cho hi chu a hmua an in lampanin a poho ngal putar le officer hansol chu anin hmuta a naupang bo a hmu dan chu chang chu a hril chu vele zong turin a kal ngal
rin lo takin te ina ina chuan ava thleng hmeichhe naupang a zawng tih a hriat chuan te ina hlau thawng lutuk chuan a bawh thlu ngala chuti lai chuan chaw hi chuan Moonju chu thil thleng hmu no nan alo be buaya te in le Hansol chu nasa takin an in sual a topa te in chuan lungtum chu tau tir popin nikho hrelawin a awm ta der mai te in chu a hma a in a hlau thawng le zuala nasa takin kai thaw atum ba se chaw hi chuan ril ru fim tak pu chungin suah dur chu ala a te in chu chang boka thil zirtir chu a hriat non tir le hmeichhe naupang puina nen te in chuan lei chu lai khuarin Hansol chu an phum fel thei ta a chumi zana thil thleng chuan mut po ati mu thei lo atuka Jung Han le Yong Muk chuan EQ chu an va hmu a te in nena anin sual boy dan zong zong chu alo hril EQ chu a thin rim hle a chan chu naupang zong zong an tlan chu vek awang chuan kidnapper pahnih chu te in an athir sakor nena aron tlan na lam chu a ko hmu darka rei lo te hnuwa Jung Han le Yong Muk chuan Peter kong sira thu chu hmu in te in a chungchang chu an zot te in chu an cousin ani thuan hril hnu chuan Peter chuan te in a in omna hmun chu a hril ta a in lama te in chuan chaw hi lekha bu chu hmu in an school mingin ziak chu a hmu an boina zong zong chu chin fel mak atum ta an pahnih chuan in siam sok sokin school lampan chuan an chuang ngal Moonju chu amut thila wangin mang tha tak mial po ati lo ani an kaliam hnu chuan Jung Han le Yong Muk chu an chen na hmuna chuan lon thlengin Moonju chu an hmu a chaw hi ani chu ringin a kau chuan an candy chu an hmu tira hruai turin te ina mitir an ni thu an hril hmeichhe naupang hruai bo an tum lai chuan lei hnuai atanga kut ron chuak chu hmu in mak an ti hle officer Hansol kut ni in alo la dam renga Jung Han le Yong Muk chuan te in chu a zo to ani hiti pa chuan lei chuan haya ma se officer ani ti an hriat nu chuan an hlau thawng hle a Moonju chu pom ngaling kalpuyan tum ma se officer chuan theile theilowin Yong Muk ke chu aron man thut mai hmeichhe naupang chu ada thangal boina an to ma chuan rang thei ang berin ang kalsan ta ngala chuti lai chuan te in le chaw hi chu bus mang chuan khopui lampanin an kalmek a school kalna an va thlen chuan chaw hi in an zirtir tu a hmu chuan atlan phei ngal an zirtir tu chuan nasa taka an zon thu chu a hril chaw hi chuan ama kidnap tu chu te in ani thu a hrila chu vele an zirtir tu chuan police a call ngal te in chuan an thu soi chu lo hria in rang thei ang berin atlan che ngala a kor chung chu pai thla in a chunga eng thil nge thlengang ti chu a ngai tua ta hian a to pani next a movie munam tak mai karon ti chuak le dona mila subscribe lo zong zong te milo subscribe vek donia video hi munam milo ti ne cho milo like sak ula milo share sak vek donia next video kanin mule vek donia